Awle, Zopui channel atangin kan lo lawm leh vek a chu hei kan bulah hianin Pu Thanpuia a ni hi tuna nih mekna chu PWD ah hian EE niin a awm a. Ani hi kawm kan chakna chhan chu BE zir chhuak hmasa zinga mi a hmasa ber chu ni dawn lo va, mahse khami lampang a mi kha nia. Chuanin a chanchin te kan ngaihven deuh a, ani hi kan intawng remchang a, a pa pawh hi Kohhran mi leh an unau chanchin te pawh panin a sawi tawh a, Pu Zama hian a sawi tawh a, sawi viau kha ngaiin ka hre chiah lo deuh a, amaherawh chu ka duh ber chu khami in zir lai hun kha kan ram chuti em em a zirna lam tun ang huna intlansiak lutuk lem loh hun lai, harsat hun lai te kha a nih ve na chen a awm a. Chuanin Vairam in zuk kal hun lai te pawh khan Vairama kal hi an awm ve dual tho na chungin nangmahni line kha chuti em em an tam bik chuang lo va. Khalai chho vela kha i nun tawn i naupan deuh atang khan leh i pian leh mur dana kha naupan lai in hun hman dan te min han hrilh chho langin ka lo ngawt ang. Awle, nia hei Pu Chhana lo lenga i inkawmna hun tha tak mai min han buatsaih sak a, ka lawm khawp mai. Nia, engineer kan zir atanga bul han tan ngawt lo khan he thingtlang naupang ve mai kan nih dan te han sawi hmasa lawk ta ila tha awm e. Tin, ka hming pum kha H Lalthanpuia a ni a, Hmunpui khua a piang leh Seilian ka ni a. Ka naupan lai chuanin tawng tlem deuh mai hi ka nia, thiante pawh kawm lutuk lo. Ka cousin pakhat nen hian kan inkawm deuh rawt a, a bak chu thian dang pawhi ka kawm vak lo va, ka tawng tlem khawp mai a. Hmunpuia kan awm lai han ti ila middle school kan kal tawp thleng kha Hmunpuiah chuan kan awm a, han kal thui hlek ta ila high school kan han kal a Aizawlah kan Hmunpuiah a awm lo tlat a. Hmunpuiah khan a awm lo va aw high school kha. Middle school chin chiah kha awm ta a. Aizawlah high school te kan han kal a, ka la tawng tlem em em mai a, tun ang hi ka ni lo leh nghal a. Han haw thlak chang te pawh hian ka pa hian a puia mi te pawn an lo be ve che a, beiseina sang tak nen i chhang ve la, a a rul zo mang lo tawk lek Vel chauh hian i chhang thin a, hetiang tur hi ni lo ve te pawh min ti thin a, chutiang khawpa tawng tlem chu ka nia. Thian pawh chu ka kawm tam vak lo. Tah chuan middle school, primary school kha hmunpui i government primary school ah ka kal thin a. Chuan middle school hi hmunpui middle school ah ka kal a, a bak kha chu school a awm lo a, i a aisang kha chu. Chulai kan sawi lawk duh chu a engineer kalkawng te pawh chu ni zel ang chu. I middle school a primary school ah khan kan head kha Pi Dingpuii a nia. A tha khawp mai a, ani kha a taima a, i min zirtir uluk em em mai a ni. Hei scholarship a board exam a ni ang chu, hmunpuiah khanin board kha kan exam thei lo a. Lengpuiah exam center kha a awm a, a khatiang anga kan han exam tur te pawh kha tikhan a inah khan min camp pui a, a mimal thahnem ngaihna ni berin ka hria kan la teh deuh a maw? I kan zir nasa mai thin a tlaivar dawn dawn hian tin lehkha hi a thiam thei tak tih tur hi chu ka niin ka hre chuang lo va, amaherawh chu a ho zawng khan hun kha ka hmang vak lo va, mahni hma lo awm kha theihtawp chhuah ve mi hrim hrim kha ka nia. Chung avang te pawh chu ni mai thei a, primary sikul leh middle school tih velah te khan chuan pakhatna te Pathian zarah pahnihna te i Ka ni ve thin a. Zama chuan Hrianga Zari, Zarmawi, kan thiannu, chumi nen chuanin kan han in bin deuh zak zak thin a ni. Chutiang chuan i primary leh middle school te kha chu i ka kal chhuak a. Chuan middle school ah khan kan zirtirtu te kha an fel khawp mai a. A bik takin hei English te hi thingtlang ah phei chuanin a hlauh hian kan hlau a. Maherawh chu ka la hriat reng chu pawl ruk kan zir lai vel hianin English min zirtirtu kan zirtirtu pa hi a fel khawp a, hei word meaning te hi min zirtir nasa a. Kha ka ka tangkai puin ka hria. Hei puitling tawh hnu tak tak hian chuan thil hriat hi a nghet lo zawkin ka hria a. Khati hun lai khanin khang word te kha kan han by heart ta a, mit zawt a. Khang kan hriat a kha han phuah khawm dan kha chu kan la thiam vak chuang in ka hre lo. Mahse rilru khan a lo vawng a. Hetah college han thlen hnu hianin a lo pawimawh zia leh lo tangkai zia hi ka hmu chhuak tulh tulh tein ka hria a. I chu chu kan zirtirtute khan nasa takin i lehkha zirna kawngah hian i min fuih niin kan hria a ni, an taimakna khan maw? Chutih rualin vawikhat chu nuihzathlak ang reng deuh hlek te pawh han sawi ta ila, Pawl sarih kan nih hian keimah chauh hi mipa ka ni tawh a, pawl ruk kah khan chuan pathum kan la nia chuan min bansan ta a. Pakhat Aizawl ah kal a, a dang khan min bansan a. Paul Sareh chuan keimah chauh hi mipa ka ni, ka tawng tlem ropui bawk sia, hmeichhe ho kha an chak bawk sia, keini aia upa mah mah deuh hei hmeichhia mah ni se inchai te inbuan te kha an hrat ropui a, vawi khat phei chu min ti tap nghe nghe a mipa ber kha maw, khatiang deuh te kha a awm a nih chu i Paul Sareh kan zir lai khan. Tin, ka hriat reng chu chhunah hianin kan zirtirtu te hi a kan school kha khawhmawr deuh hlek ah a awm a, kan zirtirtu te kha chhun ah hian thingpui inin sawtah khawchhung thingpui dawrah hian an va chawl thin a ni. Chuta an va chawl chu an rei ta deuh hlek a, a kan hmeichhe ho kha an hming sawi lo ta ila an sawi chuan an lo zak vel emaw aniang khang ho kha an inrawt khawm a, an phur a. He thei kan zirtirtute an rei lutuk i tlan bo ang u an tia, an tlan bo ta vek mai ni chumi chawhnu chuan. Chuan chumi hma zan chu let lawk ta ila, ka u hi thi tawh a, i tlangval zai ngaina tak mai kha nia, chakai chhit ila i guitar tuak ang a tia, ropui chhip leh hmunpui inkar Lui ah hian kan va chhit a, tlai varin kan chhit a, kal kawngah te ka mu thlu vel a, mahse kan kal reng tho a, an man teuh mai a, buara bag khat tan mai hi kan man a, a ni phei chu chuan tlangval tawh a, Aizawl ah ka hralh dawn a tia, a han kal daih a, a hralh a maw, guitar chu rawn lei ta nghe nghe a, chuan a tuk chu chu ka sawi Ka hmei, ka classmate te ho hmeichhia chawhnu tlan bo deuh ang u an tih chu ni ta ni. A hma zan khanin chakai kan lo chhit tlai var nen ka mut hi chhuak lutuk mahse chawhnu tlan bo kha ka duh lo nih chu kei chuan maw kha kha class kha ka attend ta kan zirtirtu a lo lut a a tlar hma berah keimahin ka thu a a dang zawng chuan tlan bo vek avang khan an ti tau an tlan bo nih chu. Ka mut hi chhuak lutuk a, hei keimah chauh ka nih vang khan zirtirtu han mut thluk san chi kha ni lo a, ka meng lui hram hram a mahse ka thinlung hi a mut thlu vek a nih chu maw. Chung vel chu pawl sarih kan nih lai a, kan hun hman dan thenkhat a nih chu. Tichuanin Pathian zarah Board te kan han exam khan kan thiannu pakhat nen khan kan tlang ta hlauh a, a dang zawng kha chu an van duai a, an tlang zo ta lo va, an khawngaihthlak khawp mai nghe nghe a maw? Chuan keini pahnih kha kan kal chho ta zar zar a, i pawl sawm kha Aizawlah kan kal lo thei lo a, a chhan chu i school kha khuta awm ve hek lo, Aizawlah kan kal a, Ani nen khan chuan Pathian zarah kan tlang tluang chho viau a, kei chu Paul Riat kha KVM am veng, hei Pu Zama te veng bul lawk a nih chu, an kawm chhak deuh lawkah sawn aw ka kal a, tah chuanin a khalai kha kan sawi lawk ang aw, i nuihzathlak deuh te pawh a awm a, kan hun tawn ve hrim hrim a nih chu. Thingtlang mi kha kan nia, aw chumi hma chuan let leh ang, nuihzathlak deuh deuh te pawh awm ve tho a nia aw. Chumi hma chuan let ila pawl sarih result kha a lo chhuak ta a, ka pa ka pa hianin i ram hi min riah pui daih zel nei chu hun awl hi min siam sak ngai lo hrim hrim a, i inkhelh te pawh hi phal lo ka pa chuan. A chuan chu ka tih lai khan tun ang hianin Hemi sport lam hi ala i tha lova a dinhmun hi maw. Pawl hemi middle school te high school vela sport thei tak hi chu zirtirtute khanin an lawm viau a, a chhan chu school ti hming tha tute pawh kha an ni ve thin a. Hemi term exam ah hian chuan an tlang mai zel tho va, board exam kha a buaithlak tawh thin a inpuih leh theih loh a ni ber ang chu. Tlang thin lo a ka pa hianin a hei i inthleng sang thei lo ang lehkha zirna ah hian chuvang chuan sport chu i tui lo law law mai rawh u a ti a, hei tlai hun awl ah te hianin vawk bal te min den tir a thing lu kham te min put tir daih zel a, school chawlh ni khat lek pawh awm se min feh pui daih zel nih chu. Pawl sarih result kan nghah lai pawh chuan lo vatin kan riak a keini chu tereuh te kan ni heti chen vel lek maw. Chu chuanin i che kem tlang kan nei nghe nghe a. Result a lo chhuak a kan upa ber hi a lo riak lut ta ni khua tang khan hei in result a chhuak a i han haw rawh admission te pawh Aizawl ah tih a ngai ang a tia min rawn thlak tur khan a rawn haw a ni a rawn riak lut a nih chu tikhan min haw tir ta ka pa hian arbawm hi Ani kha ta a. Eng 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 nge zir tawh ang chuti lai khan? E ngaw rawh, ka hrethiam chiah lo. Pute hma chhuah Aw ania aw tawh rawh. Aw kan upa ber ania i tlangval daih tawh a ni ani chu. Chuanin arbawm hi khami lo vah riah buk ang khan a tah thin a, kawt haw la ti khan han haw rawh tia ka haw ta keimahin Ṭekem khua chu khawram tawh ania maw? Sakei kut hrukna tih vel te hi a la tam mai ni chung lai chuan a ka hlau ropui lutuk a, ka haw kha keimah in ka haw ta. Arbawm hi enge ni ka hma lamah ka kawt a hnung lamah ka kawt bawk a nih chu tiang ka kawt ta maw? Arbawm ah hian ka lo vah chem ve te reuh te, puitling chem ang kha kan la lek rual lo ta. Perh te mai mai kan hawl thin a nia ka pa khan min hual tir a maw? Chuanin i arbawm ah khan ka thiat a inring em em mai hianin ka kal a, rilek a awm chuanin ka tia ah ṭekem khawhlui tak mai ka kal lai khan hemi a hnuai chu thelh hul a khawhlui a nia maw? Thing theihai kung sang pui pui lamkhuang kung sang pui pui te thing dang te kha a awm a, a ngawi reng a ka kal lai khan eh Enge ni? A chung atang khan hau hu ka nih ka ring amah tak pawh ka hmu chiah lo, a mal a nia. A zuang ta duai mai chu ka phu nasa lutuk a, ka thlawk lo chauh a ni. Chutiang vel chuan i ka pa khan min hrual a nih chu. Tichuan Aizawlah ka chho ta keimahin ka u chiah leh chumi u chu an lo awm sa maw lehkha zirin. Hmunpui atanga Aizawl kal tur chuan Lengpuiah kein kan chhuk a, chuan Sairang thleng te kein kal thin e, naupang te Kan kal thin a maw? Khalaia khan tunge ka kal rual chhoh pui pawh ka hre tawh chuang lo. I khati tak chuan maw Aizawl kha ka thleng ta, KM High School, KVM High School ka luh tan dan chu kan sawi lawk dawn nih chu. Bethlehem-ah Sawn in an luah a ka u te khan ka han fin ve ta. Aizawl kha ka kal ngai lo tluk a ni i ti mai ang. Tikhanin ka bo kha ka hlau lutuk a, sikul tan hma a hma ni nih chu khan ka va survey lawk vek a nih chu hei. I a chhan chu thingtlang naupang kha kan nia i Form nena sikul awmna lai tak hre lo a ka va eng nge ni bo vel kha ka hlau nih chu. A hmani khanin ka va survey vek a, chuan ka va hmu a ka kal ta. Chuan ka la hriat reng chu Pu Chama nia i kan head kha maw palian pui mai hi nia. Chu chuanin Mama lo kal teh a ti a, thingtlang naupang kan han mawl zia chu khatih lai khan tunah chuan mawl tawh lo anga an fing vek tawh a mi reng reng hi. Vailo zial zu ru ngai lo ni bawk si khan chuan sikret hming pawh hi ka lo hre lo kha lo nia. Mama lo kal teh a ti a, ka va kal a, kan head kha ni bawk nen zirtirtu hrim hrim te kan za nia khatih lai khan maw. Chuanin khur lo chauh khan ka va kal a, ih Saw lai sawn Wheels va lei teh a ti a. Enge Wheels chu ka ti hreh bawk sia, enge nih reng reng hi ka hre lo Wheels kha ka tih lai khan maw keini hriat ve chu thingtlangah chuanin Zozial kha ni deuh mai a. A rual u deuh chuan an hre tho ang chu, zu thang chuan kei chu velo zial lam hrim hrim kha ka tih ngai loh tawp a nih avang khan ka hre lo khawp mai a, a mawl chi nih vang te pawh kha a ni ve tho mai thei e. Chuan ka va kal ta, ka theihnghilh ang tih hi ka hlau lutuk a nih chu, a chhan chu ka theihnghilh vaih chuan eng nge nih kha ka hre bawk si lo a, a ka theihnghilh chiang dawn lutuk a, a va tih leh dan kha ka thiam tawh dawn lo lutuk. Kal kawngah khanin Wheels, wheels, wheels ka tia ka bai hat phei char char a. I hawkers dawr te hian a lo nei hlauh mai a, ka pi wheels hi nei em? I ka va ti kha, nei e tia min pe ta. Cigarette lek kha lo nia, a va ho mai mai aw hei chu ka tia. Chuan kan head chu ka va pe ta maw? Chuan KVM ah khan tikhan ka kal ta. Nia Pathian zarah Chungah pawh chuan i a ti tha pawl tak te chu ka va ni ve thin a nih chu. Mahse kum khat chauh ka kal KVM ah chuan a chhan chu pawl riat chauh kha i school kha nuam viau a, chutih rual erawh chuanin i khutah Kanan lamah ka u te kha an insawn a, kei pawh ka insawn nghal ni mai ang chu, kalna kha hlat dawn tak avang khan KM High School ah ve thung ka insawn thla ta, chu chu i High School ka han kal vel dan te pawh chu nia. Umm. Chuan khalaiah khanin lehkha kha i han zir chho ta, tuna i lo rah chhoh tak Engineering line hi i engtik vel atang engtik pawl engtik i nih atangin nge i rilrua awm chho deuh tum nei tum nei lo lehkha thiam a tha ni tih kha chu i hre chho ta hrim hrim a, i pa pawn a zirtir che a, chuan i u te pawh kha lehkha thiam a ni tho a, chuvang chuanin kei khami zawngah kha chuan nangmahni chhungkuah chuanin eng nge in infuih tha viauin ka ring tho mahse tum i neih chhoh taka hi engtik kum vel niin nge i hriat? High school ka kal te leh A high school ka kal thleng khan chuan chu chu ka ni ang han tih kha ka neih awm pawh hi ka hre lo a ni. A nihna takah chuan maw a chhan chu i kan zirtirtu te khan kan nih chak te chu kan tet lai chuan min zawt tho tak nangin khati taka hei kan career min han siam sak tur ang khawp khan Min kawh hmuh lo nge ni ka hret thiam chiah lo va, i high school ka kal thleng khan chuan chu chu ka ni ang mawle han tih deuh ngar ngar kha ka nei lo a nih chu. Marawh chu keimah hrim hrimah chuan i lehkha thiam han nih kha ka tum em em mai a, tin Pathian zarah tet lai atanga a ti tha ve pawl han nih chhoh Khan chuan Aizawl a han awm a, nun tla bal deuh mai a awm a, he lai middle school te eng emaw ni vel a primary school te a ti tha ve em em si, engmah ruih theih thil pawh ti bawk si lo kar a, a fail min fail ta ila mi khan Thanpuia fail nia an han ti tur a kha ka ngai ngam lo a ni deuh ber mai hian ka hria, tha deuh mai hian chuan ka zir a maw leh kha hi Marawh chu sawi ang khan i mi te anga thiam thei em em leh rilru chak em em chu ka nih pawh ka hre chuang lo a, se ka tih dan tlangpuiah chuanin i exam lai pawh ni lo se lehkha hi chu zan tin khan kan zir mai a, I mahse hei zan dar 12 thleng thleng pawh kan meng chuang lo, zan tin khan regular deuh hian kan zir a, i zir loh zan neih te kha ka ui zawk thin a nih chu. Marawh chu chu khatiang anga kan han zir chhoh zel khan i enge ni hlawhtlinna kha a lo awm ve a, i KM High School a ka han insawn pawh kha An lo sikul te lo lian deuh tawh bawk nen te pawh aniang. Pawl kua leh tawh a maw? Pawl kua leh pawl sawm kha lo ni tawh a, lo har chho ve deuh tawh a, keini thingtlang atanga han insawn lut kha chu tlem chuan ka tla hniam deuh va, a nihna takah chuan maw pawl kua leh pawl sawmah khan Mara chu tha ve ang reng tak chuan i khang lai khan first te kha a har ve phianin ka hria, matric kha first ah te chuan kan inhlang kai ve a. I khang lai pawh khan chu engineer ka ni ang tih lam kha ka rilru ah a awm chuang lo. A la bet, a la bet chuang lo. Tikhan first kha kan han, first ah kan han pass ve ta kha i kal zel dan tur kha I ngaihtuah loh theih lo a nia. Mahse chhungte ka pa te tak hian chuan lehkha kha thiam se min ti tawp a, han ti ta ila. I science zir rawh se tih emaw, arts la rawh se tih emaw lam kha min sawipui tawh lo reng reng a. A chhan chu thingtlangah keimahni min chawmin hna an lo thawk a, enge kan zir a, Eng nge nitin a hun kan hman dan pawh an rawn hre pha vak lo va, min fuih viau dan pawh an thiam chuang lo. Ka pa te chu pawl thum khan zir ve kha ni mai a maw? Khatia first lai te a han pass ve ta chu i Pachhung College ah khan ka in admit ta, Science kha ka la ta maw? Chuta tang chuan kan u pakhat, kan cousin, ka pa u fapa hi engineer tho a awm a, chu chu service a lut tawh a, ani khanin engineer zir rawh i a ti a, tin bakah engineer ka zir dawn a kalkawng hei India ram institution thenkhatah chuanin PCM kan ti mai ang chu, i PCM combination bakah pawh Biology te pawh an duh tel ve zeuh zeuh thin a tia, kha vang khanin PCM kha ka main a, Biology kha optional ah khan ka la tel ta maw? Chuta tang chuan engineer nih kha chu ka tum chho ta chu ni mai. I a hma a han tum reng run kha ka nei chuang lo a nih chu. Chuanin engineer zir tur khan rilru kha nia tikhan kan siam chho ta. Chu chu sangkha zakua 92 90 atanga kua hnih kha Pachhung College ah ka kal a maw? 92 ah khanin engineer kha zir tur khan kan apply ta. Chung lai chuan heng JEE exam ang chi ho hi online exam te leh khati ang chi ho kha awm lo hrim hrim a, Higher and Technical Education Department khan An select mai a, Pathian zarah van eihthlak takin seat kha kan nei ve hlauh a, chuan ka liam thla ve ta rawi a. I chung lai pawh chuan nuihza thlak deuh deuh chu awm in ka hria. I enge ni? Khawpui kal ngai lo kal tho kha. Khawpui kal ngai lo a nia, chu khawpui kan kal ngai lo ta tiraw, Aizawl ah chuan kan han awm ve a, Aizawl veng chhung hrim hrim kha chu i high school kal chhung leh College kal chhung khan chuan kan bel ve viau a, khawiah pawh khan bona tur a awm lo a, kan tlang nel viau tawh. Mahse, a silchar lam hawi khan ka la zin lo hrim hrim a. Chuanin i keimah chauh khan ka chhuk thla dawn ta a ni. Tripura Engineering College ah khuanin seat kha ka hmu a maw? Ka chhuk thla dawn, ka chhungten min hruai hman bawk si lo a. Zan kawt thleng kan thlah. A niang, ka hre reng tawh lo khalai tak kha chu maw, min rawn thlah. Ka u nen, ka mawi nen night bus ah. Aw, khang lai chuanin Capital Travels tih te, Ahimsa tih vel ho, Sagar tih vel ho kha a nia maw, night bus ah khan kan chhuk a. Dawn ta a, an ti ta ila, ka u chiah hi, ka u u leh hi i police a nia, a boral tawh hlauh mai a. Chuanin kan han kal tur pawh kha kan hausa lo ve khawp mai a, ka u kha chu police a nia, hei a sipai kawmawl me thep thup te, i sipai tho silen uk deuh, hring dal deuh khang te, khatiang chi ho kha min ken tir a nih chu bedding ah khan maw? Chuan ka kal ta a, chhungte pawn min hruai lo, keimah khan ka kal ta a nih chu. Chuanin Silchar kha kan thleng a, i bus kha in transit kha a ngai ta a, eng tin tin emaw chuan ka va in transit ve mai a. Chuan Silchar atang khanin Agartala lam hawi khan bus dangah khan ka chuang phei ta. An tawng nuai nuai a, ka thiam ve der si lo a. Chuanin Mizo chuan pui pawn awm miah lo. Mizo kha an awm lo va, tila pakhat a lo awm a, i ka la hre lo a nih chu. An tawng nuai nuai a, a vai tawng hrim hrim pawh thiam lohna ka lai khan Bengali lam hawi kha a ni sia, a ka bo lutuk a, ka ning deuh khawp mai a. Khaw hmawr deuhah hianin kan ding ta reng mai nih chu. An chhuk noh noh a, an tawng noh noh bawk sia. Ka ning lutuk kha ka va chhuk ve a, eng nge mawni kan tih le hi ka tia. Chuan kawng sirah hian hei vai ho chuanin balhla hi a bu bu a an khai thin hi duh zat zat kha va lei mai tur kha a ni ta. Balhla ka va lei ve teh ang i ka tia, khatia kan din reng avang khan ka va tuai vel a engtin tumah eng emaw hi chu ka va sawi ve a ni. A ka lei pam tul thak a dawr nei tupa nen khan kan in be thei lo maw? A chhan chu a sap tawng pawh kha an thiam bik chuang lo va, ka thiam ang ang han hmang tur pawh khan Hindi lah kha ka thiam lo, Bengali pawh ka thiam bawk hek lo. Ka va tuai ka va tuai a kan in lei pam tul ta thak a. Chuanin aw va han buai thlak tak vai tawng thiam loh chu aw ka ti a, a hrim hrim in Middle school kan kal lai te khan chuan ka kha ga te chu ka thiam ve viau asin mawn le, sir parbal he, bartan alak alak rak iah kolom he, mera nam lian he tih vel te chu ka hriat ve teh reng nen bal hla leina kher kher chu ka hre lo a, aw ka ti a, ka nui ka nui a maw chuanin kan kal leh ta. I rail crossing hi train crossing hi i kan kan thleng dawn a kan lo nghak lek chu lo nia a piah lawk ah khan a lo awm a maw a hei vang mai mai hi nia khatia kan din reng ka tia chumi hnu chuan i ka hmel ah khan Mizo ka ang a ti ni ve tho aniang chu i Pune la nia pa fel deuh mai nia maw i sipai chhuti hmang zo Agartala a zawm leh tur a kal kha a lo chuang ve kha lo nia, a engmah ka hre lo tih kha a hria ni cheng a niang chu mi rawn be hmasa ta hlauh mai a, kan in thurual ta viau a, chuan khawngaih thlen dawn te a ti a, mission compound ah ka thleng dawn ka ti a maw? Ka a han ngaihtuah thin a. Hindi emaw Bengali emaw kha ka thiam lo ropui tih kha a hmu reng mai a. Lo i hriat loh chu khan lo mit mei viau che maw? Chu ani chu sipai a nia i Hindi kha a thiam a, ka hriat loh zia kha a hria ni ngei a niang chu. Min khawngaih ta deuh a, e ngawi rawh kan game ah lo kal mai rawh a ti a maw? Chuan kan game ah khanin i min hruai ta nih chu mission compound ah pawh ka thleng tawh lo nih chu ka tum lawkna angin maw? Chuanin chutah chuanin i zan kan han mu dawn ta a fel khawp mai a, ani chu hei hei barak ang deuhah hian an awm ta nih chu khum kha tlar put ta maw? Khan a han mu tur kha kei kha chu khum ka nei ve si lo a, chhuatah ka mut dawn avang khan nge ni chu chu October a nia chuanin Khami a pawnah khanin ruah sur lo va maw? A pawnah khanin ka mu dawn a, a ngaih a ngam lo a, e ka rawn mu ve dawn, i nang chhuat a mut a kei i khum a mut te chu ka duh teuh lo mai a tia. A thawmhnaw zawng zawng nen khan a mut bu nen khan a rawn inchawi thlak pawn varanda hian kan mu dun ta maw? A fel ka ti em em na chu khati khan sipai a nia i A tawngtai reng mai ni maw? A fel lutuk chu pa chu i tun thleng pawh hian ka rilru hian a la hre reng. Chuanin zan kha tikhang kan han mu dawn ta a, a mut puan vel kha a rawn keng thla ve a, ka mut puan kan han pharh chu le ka u sipai kawmawl me thep thup leh thosi len zawng zawng kha a tan nen hian lo in ang vek. Chu chu lo a nuihzat thlak ang reng bawk se lawm ang reng a. Chuan college ah te khan min va kalpui ta, admission te chu kan va ti thei ta maw? Mahse puja chawlh a nih dawn avang khan ka haw leh ta dawn a nih chu, ka haw leh haw leh tur khan ka inbuatsaih nghal ta i chuanin chu chuan kan senior ho kha i an lo haw tawh puja hmang tur khan maw? Mahse institution kha chuan khar lo admission te pawh ka va ti tho va, ka haw leh tur kha I min thlah zel hman tawh bik lo a, ani kha duty nei a nih vang khan maw? Chuanin ka phei kha rickshaw hian ka phei a, bazar ah khan ka chhuk ta tawp mai ni, Capital Bus Travels khan ka haw dawn a maw, ticket kha khami kha ka duh ber avang khan ka phei kha tikhan Tih ngaihna ka hre lo deuh thaw chu ni tawh mai. Sap tawng kha a hman theih lova, an hre bik lo a. I Agartala chuan maw? Chuan an ni Bengali tawng ka thiam bawk si lo a. Heta an kem atanga enge ni i rickshaw ka hman kha chuan khalai hmunah khan min va dah ngawt ta a, bus station pawh ni lova bazar bulah min dah maw? Ka han hawi vang vang a, engte ka tiang aw ka ti a, mahse a tawpah chuan tiang ka ngaihtuah ta. Umm. Tawng ka thiam bawk si lo a, ka thiam ang an thiam bik bawk si lo a, eng lo in ti mai ang tiang ka ding reng ang a, nakinah i mi veng va hmel deuh Sap tawnga biak theih hmel an lo kal hunah an tanpui ka dil tawp mai ang ka ti a, ka ding ta reng a, a hnu rei vak lo ah chuanin putar lek lek i pafel hmel deuh hi a lo kal a, hei ka pu Mizoramah ka haw dawn a, Engineering College ah admission ka rawn la a, hei haw leh ka tum a, mahse Bengali ka thiam bawk si lo a, i sap tawng hi a hman tak tak theih bawk si lo a, Capital bus, travel bus in ka haw dawn a, khawngaih takin i rickshaw hi heta tang hianin Capital travel bus station ah min lak sak teh ka ti a, a lo fel khawp mai i kha pa kha. Ka ngaih ka ngaihtuah hian kan college lecturer te zinga pakhat kha ni ngem aw ka ti mahse ka hrechiang thei tawh lo maw? Chu chuan min han ngaihtuah khawp a. Aw tikhanin a bet a ni i hei rickshaw hi tikhan i chuang anga tawng miah lo la i ka tawng khan chuan ka thiam loh zia khan hria anga min bum hrep ang tih kha hlau a nih ka ring a fel tak tak a ni kha pa kha maw i a hla lo a cheng hnih i pe anga Cheng thum a dil mai thei che a, mahse cheng hnih chauh pe rawh, tawng tam lo la, a ti a. A thu awi deuh khan ka ti ta. Chuan cheng hnih chuan ka thleng ve ta em em a maw? Chu chu ka haw theih dan chu ni pakhat ta. Chung lai chuanin Tripura kha a ral muang lo lutuk a nih chu. Hei night bus reng reng kha escort a kal vek an nia. Tam deuh kha Jirania tih velah khuanin kan innghak khawm put zel nih chu i hei escort police ho i khang ho kha kan nghak a maw? A mal malah khan an chuang thei bik lo a tikhan an i a hma lamah khan an kal ta kan bus zawng zawng kha tikhan kan innghak khawm thup thin nih chu lo misual ho khan an lo tihbuai thin avang khan maw? Chuan chuta kan ding chu lo nuih zathlak deuh chu tawng kha ka thiam ta chuang lo va, bus chu anga ka thu ngawi reng a, mahse Tripuri, Tripuri han tih khuanin khung i tribal ho khu an ni ta, tribal ho zinga pakhat hi kei aia sap tawng thiam lo zawk kha a lo kal a, mi rawn be lum lam a, thiam ang ang khan kan inbe ta a. Ka hlim ve ta deuh a, chu kan ding reng a nih chu i convoy nghak khan, escort nghak khan maw? Chuanin a hnu khanin pa ni ei duh em a ti a, ka thian pa ber khan ka ei ngai lo hrim hrim a kuhva kha maw? Ka thian pa neih thar ve ber kha nia, min bia min bel hlim tu kha nia, i ei la ni mai lo khawi min lo pe la ka ti a, min pe ta ka ei ta. A kuhva hrim hrim pawh ei ngai loh na ka lain zar da pa ni mawni kha lo nia a ka rui nasa ta lutuk ka luak a chhung e chuanin ka ngaih a tha ta lo kan kal dawn khan khang lai chuanin tunlai mi hian an hrethiam lo mai thei kan phai rama zu awm te kha kan hu phurh ta chhungte pawn min ngaihtuah lutuk phai vai ramah chuanin tura inhrai mai mai te Kha a tam an tia, kal dawn te khan min chauh uluk ve lutuk a nih chu. I enge ni, vai ramah chuan ei leh in te kha zuk ei mai mai loh tur a nia, tur te pawh an telh thin a, an tih kha ka hre chhuak ta. Ehe, hei hian min hrai a ni chiah ka ngaih a that ta lo a. A la ding reng, bus, bus ho kha chuanin chu escort kan nghak a. Ni, kan ding reng darkar hnih vel kha kan ding a nih chu. A sirah lah hianin hei chai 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 ti pawl ho hi an phen awk awk a, ka hlauthawng ta lutuk a, e turin min hrai nia ka ti ang aw. Ka chhuk a, an tui bottle kha ka lei a, a thim chinah khan ka va in a, a tam thei ang ber ka va inkawm luak a. A hnu chuanin a ziah awm ta. Mahse kan ngaihtuah let a, Zarda pan kha min pe hi lo nia maw? A va han buai thlak tak. Chulai chu nia Engineering College han kal khan i enge ni pawl sawm te kan nih thleng khan chuan tum mumal tak Doctor emaw engineer emaw a nih loh leh civil service emaw lamah ka kal ang tih chu ka la nei lo. Ih mahse lehkha thiam nih kha ka tum tawp mai ni. Ih hlawhchham nih kha ka tuh lo ve tawp mai ni. A ti tha ve thang thin tho ti tha ta lo nih te hnung tawlh nih te kha ka duh lo ve tawp mai ni kha tih hun lai khan chuan maw. Mahse chu ih PU kan han kal tan tirah khan chuanin kan cousin pakhat khan ih kawng te kha min han kawh hmuh khan tum mumal deuh chu ka nei ve ta. Tiang khan ka zuk kal ta rawi a nih chu engineer ni tur khan maw. Kum li. A PU science zawh hnu chung lai chuanin PU tih kha la nia tun te chuanin a ni tawh lo a. Chu chu a engineer kalkawng chu ni deuh ber mai keimah chuan maw. Chuan in lo chhuak kha Sorkar i lut nghal mai em? A lut nghal mai nang. I rei deuh kha ka tang khang a maw? Lut nghal lo han ti la maw? I Lengpui airport khu an siam tan tawh a, kha tractor velin mau bul vel an tihfai lai vel, mahse kawr te pawh la inhnawh khat lo, an vel fai deuh tul a ni mai. Chung lai chuanin kan rawn zir zo ta a. Chuan kan rawn zir zo chiah hi kan khaw bul mai a ni bawk nen khan e khungah te khuan thawh ve thei ang a ka tia. Result pawh kan la nei lo a nih chu. Zir zo tak tak kan khua pawh ka la thleng lo haw turin. Tah chuanin hetah Aizawla kan pu te ho kha ka va dil ta. Kan pu ka va dil ber kher khan survey thiam em? a ti a, sir thiam ve mai dawn lo mi ka ti a nih chuan zi chhuk thla teh a ti tikhan ka thawk ve chu ni ta mai a. Kan la zo lo deuh. Chu chu 96 ka nih chu. Chuan ka thawk ta master role khan rei vak lo ka thawk a maw? A nu khan work charge ang khan min dah ta, ka thawk ta ngar ngar a, ah kan van duai ta deuh a, khatia kan exam zo chiah result neih hma a ka han lut chiah kha sorkar khan post 16 emaw ni lai kha ih a rual khan a la thawt mai ni, 96 kum khan maw, kha khan chu kan result pawh la chhuak lo ta. Ka dil ve thei lo ta. Kha ta chin kha hna kha a vang tawh nih chu. Kum hnih kum thum aw kum hnih kum thum vel danah post hnih te post khat te a chang leh post thum te a lo awm zeuh zeuh a. Chung lai a tir lamah chuanin i MPSC pawh hian exam pawh la conduct lo a, i interview tawp kha la nia maw. Tlin kha har khawp mai a ka tiang tlem hle ah khan chuan ka tling lawk lo va, a hnu leh deuh ah chuan written kha an ti ta a, written an tih tir tak phei hian chuanin screening nan chauh an hmang a, i written a kan mark score ah khan engmah interview ah khan weightage a va nei lo ta a, mahse rei vak lo ah khan weightage te a rawn nei ta, weightage an neih hnu khan chuan I Pathian zarah hnah khan 2008 ah ka lut daih kei chu maw? A nghet chuan a hma zawng chuan chu work charge in i ka thawk reng tho ta. 2008 atang khan i ah khan ka lut ta nih chu. Chuan Meitumah khan Meitumah ami kha Policy District Court ah te chu awm kha. Aw aw Meidum Pangbal kawn leh Meidum. Kha kha chu i luh tawh hnu ni maw? Luh tawh hnu lo. Khang lai khan maw work charge in kan awm. Ka zuk lo maw? Bike a neih hmasa ber. Bawng bawng kawt chak ah kan tlu thal tawp. Scoin sneakers leh jeans ka lei tar che vek a lo. Nal oil a lo buai. Nia min rawn tlawh a. Chuan 2001 atang khan Aizawl ah ka rawn chho ta maw? Work charge ka la ni reng tho a. PIU kan tia Project Implementation Unit tunah hian ka han in post nawn leh ta chumi sel ah chuan maw? PIU ah khan kum sawm chuang kha ka awm ta. World Bank Project hei Aizawl Bypass te leh Lunglei Road Siam lai vel a nih chu. Kha khanin khami chhung khan ka lut ta nih chu nghetin maw? Nia khami in pal tlang chhoh vel kha Thingtlang naupang mahse u te bright tak tak i ti mai ang nei i nia. Chuan i i nuna kan hmuh tak ber chu mi invawng, i pa kha mi invawng a nia, i pa zia invawnna kha i i hlawhtlinpuina niin ka hre deuh a, keimah chuan i khalai tak kha tha ka ti a. Chuvang chuanin keimahni nunah hian kan tu leh kan fate hi i Kan lo nun hmasak hian kan lo in hlan chhawng i ti mai ang, nasa lutuka inhrilh ni chiah lem lo deuh hian Aw ni a e, inhlan chhawn a theih dik niin alawm. ka hre deuh. A chhan chu ka pa khan maw chu thingtlang mi an nia, pawl thum an kal ve ngawr ngawr khan ni mai a. Mahse ka pa hrim hrim hi Zep lawk ta ila, i mi invawng deuh, tum ruh deuh hi a nia. Se an re thei avang khanin kut hnathawh kha ngai nghal sa ringawt ta a. Chu keimahni ho kha chu puitling turin i kut hna thawka kawl a ni chhuak chhiara hnathawh kawr nena ei zawng lo tur khan mi kha a duh a, a chher bawk a nih chu. Entir nanin chu tet lai pawhin Tunah te chuanin footballer te pawn eng nge ni a crore tel an hlawh tawh. Khatiang a ni lo kha tih hun laiin chu kan puitlin loh kha a hlau ta a. I thian thenkhat te tawng mawi lo ni lo se hun awl te an ngah a, an va infiam a, eng eng emaw ni nge ni vaihlo zial te emaw an va zuru ta a. Tikhanin a then te chu thui vak lo ah khan Sikul te kha an bang ta mai reng thin ta a, kha ka pa khan a duh lo nih chu i chu infiamna lam zirna atanga rilru la peng thei. Khang lai chuan chuan i sportman tan khan scope a awm lo tluk a ni ta a, i a awm tha ve pawl deuh hlek chu khawilai department a maw khela vel a luh kha a ni deuh mai a, kha ai sang kha min beisei pui aniang chu kha lamah khan inhnam hnawih lo a, Zirna insawr bing ngar ngar tur khan i min duh ta chu hun awl mai mai pawh min siam sak duh lo a nih chu. I chu chuan thui deuh hi i nun kha kai hruai ning ka hria maw? Tin i ka pa fe ka nu leh ka pa te felna em em chu zirna kha min ngaih pawimawh pui ta a. I thenkhat te chuan a vawiin chu i tha eng nge ni? Ka am deuh. Ka am deuh. A tunkar chu sikul kal lo mai teh, chho lo mai teh tih te emaw Aizawlah maw te pawn an tih chang a awm ang. Anni chuanin in zir duh phawt chuan an tia sikul chawl mai rawh vawiin tih ang chi kha an nei ngai lo reng reng a nih chu maw. Kha khan zir nan ngaih pawimawh zia kha a ti lang a. Keini pawh khan khati taka eng nge ni Nu leh pa tena min han thahnem ngaihpuina kha kan lo than lenpui te pawh a niang. Tin ka pa bik hrim hrim hi ka nu chu i veilo zel kha a zu nasa ve a, ruihtheih thil leh zuk leh hmuam dang chu til ku vai ei zeuh zeuh a maw? A bak chu ti lo a. Ka pa hrim hrim en chuan i engmah ti lo, kuhva pawh ti lo, sahdah pawh ti lo, tuibur pawh zu pawh in lo hrim hrim ta a. Chu chu a a hran pa a ti su aw ti su aw han ti a ti tho a tih phei chu mahse ti fo lo a nih chu. A hran pa inzirtir thar chiam kha ngai lutuk lo khan i ruihtheih thil te kha tih loh duhna lian deuh kha kan nei ve nghal mai a. Pathian zarah hei kei pawn ka ti lo ta zel chu nih hi engah mah chu maw. Khang te khan puitlinna ah khan min lo hruai thui niin ka hria maw? A nih, kal ta daih ila, engti kum ang e nupui neih? Kua kua. Hei, kum 25 Jubilee hman ni lawk khan i lo lawm a. Nia. Nupui fel deuh mai Pi Mary a nei a, hei a lo awm khawp mai a. I i fanu hian Engineer ah zir zo tawh i pan a tia. Aw. Eng line ah nge? Nia 12 kha 12 leh 11 leh 12 kha science te an lak chhoh ve avang khan engineer line kha a doctor lam chu a tui lo hrim hrim a maw? Thisuk te hi ngah a keimah min chhun a, a ti thei lo hrim hrim a, a dawih ta. Chuvang chuan engineer chu zir ve mai rawh ka ti a maw? Chuan Civil a nih chu. Nangmah ang tho. Aw keimah ang tho kha ka hnung kha rawn zui a nih chu. Chu chu A rawn pass ve tawh a, pass chu minor chu graduate kha ni mai a maw? Englo pakhat chu maw? Pangbal kawn awm laia kawnpui dai thil tawn vel kha kan sawi bik a. Khai nia chung te chu i lo tawng ve mi? A zirna lo lam deuh kha ni tawh a chu chu. Zir zawh tawh aw zir zawh tawh tawn mak khuang an lut ang aw. Nia Pangbal kawn I thil bakah chuanin khami Arbawm i kawt laia thil i tawn hnuah kha kha i tawn leh hmasak ber a mi? A ni, a ni mai aw. A thil mak lutuk dang kha ka tawn awm pawh ka hre chiah lo a. Engti zawng nge i lo tawn ve re re? Tuna accident na bul vel tho khu mi? Kawnpui lai han tih chuan. Khu mi chhak, chhak han ti la kawnpui lam hnaiah maw? E, e, e. Nia chu Pangbal kawna ka zuk awm kha maw? Lengpui airport kan siam zawh khan Pangbal kawnah leh Meidumah ka zuk awm a. Pangbal kawnah ka awm hmasa a, chumi lai vel chu ni ta ni. Sanghnih kum a ning ka hria. Chu hna pawh chu a nghet kha ka la nei lo ta. I inrinni hi nia maw? Kan pu hi, kan ii hi Chawhnu lam tlai lam deuhah hian a rawn kal thin a nih chu. A rawn kal laia han haw kha chu ih kalsan kha chu ka duh lo a, lo kal phawt sela lo kal zawhah ih ka la haw ngang chu ka ti a. A chhan chu ih chawlhni inrinni nia chu chu maw? Nilai ni emaw ni hi le ka chiang tawh lo va, thawh leh nge nilai ni kha MPSC a interview a awm a ni. Ka han dil ve bawk si a, inrinnia haw kha ka duh ta. Mahse kan pu kha tlai lam deuh hlekah a lo kal thin avang khan a lo kal zawh a haw kha a tha in ka hria maw? Chuanin ka lo nghak a. A lo kal ta ngei a, a kal zawh chuan Pangbal kawn atang khan Kolasib ah ka chho a. Khuangpui lamah khuan kan u te an awm a, ka han innghahna an u tak tak te maw? Chutah chuan chaw kha ka ei chho ta. May thla a nia, khua kha hei to haw tur ang hian dur khup khup, sur buan buan reng chu ni lo a, hei thlipui leh ruah ti phut ang chi, ruah thimpui kan tih ang deuh awm lai kha a nia maw. Chuan chaw kha ka ei a, haw lo mai rawh hei a tlai tawh hi khua te pawh dur hi an tia maw. Mahse chu I kei thingtlangah khutah ka awm a, i thawh leh nge ni lai ka chiang tawh lo a, interview tur kha a ni sia, Aizawl han thlen a tlem a han in refresh ve kha ka duh nih chu eng eng emaw nia khan kha vang khan haw lo thei lo ah hian ka in ngai tin ka hlau vak bawk hek lo a tiang lam thil hi chu maw chuanin haw tak kha ka tum a, haw lo mai rawh naktukah zing a i chho vang a, a in ang reng tho lawm an tih pawh a, ka tum ka insiam a ka haw ta, chung lai chuan Splendor sen ngei mai hi i ka la nei a maw, i four wheeler kha ka nei lo nih chu, chuan ka insiam ta, airbag hi ka hnungah khan ka tawn a ka kal ta, chu pawh chuan dar sarih dawn a ri tawh, chuanin. Khua kha dur ang reng viau nang a la sur lo a, ka tlan chho ta, ka hlau lo, i hlau lo vang kal ka nia, hlau ila chu ka kal lo ang chu. Chuan ka kal chho ta zel kha, i thingdawl kawn khu coffee plantation i pelh chiah kawn a awm khu, khulai khuanin vei lamah dawr a lo awm a, tah chuanin khawi nge ruah te hi sur tak tak takin engmah ka neih si lo a ka tia. Hei thelret puan kha lei tur han ka ding ta. Torch light hmanlaia kha i Burma torch light kan ti dawn nge a hring te sen to cell hnih plastic cheng 25 mah ni man lek kha khami kha ka lei tel mai mai bawk a maw. A nghak tu kha pa pahnih ning ka hria an lo awm a. Khawi kal dawn an ti a, Aizawl ah ka chho dawn ka ti a. Ei va ti peih awm lo ve an ti. Peih awm e nge, peih awm lohna tur awm hleinem kha ka ti a maw? Chuanin ngawi rawh khing laih khian an hmu thin a nia te kha an ti ta vel a, a kei lah pek khan chu rilru a hlau lo deuh chi kha ka nih ve vang khan a awm lo vang, awm lo vang a an lo awm tak leh an duh ve takin khawi ka ti a, kuhva Hring fun kha, fun khat kha ka lei sak nghe nghe a, ka ei ngai pawh ni lo a keimah khan maw? I mahse mahnia zin chho tur kha ka nih vang khan a pakhat han seh tih vel te kha chu chuti lutukin ka ṭih chuang lo a. Chuanin ka ka lei ta, ka kal leh ta a ni. A ṭawn pawh ka la ṭawn lo chu ka ei nge nge ka ṭhelret pawn lei pawh chuan ka la tuam chuang lo a nih chu ka lei ringawt a. Ka kal chho zel kha khilai i Bualpui en Bualpui maw Bualpui khua ah khianin khawlai tak maiah khan a rang mang khen hian hei i ruah lian pui pui hraw pui pui tla phut mai a nih chu. Kei chu chho zawng ka nia a then chhuk zawng an rawn tlan a ka ding sawk sawk a ka phur ka khuh fel chhung pawh khan ka huh fe hman a nih chu chu chuan maw a tla rang lutuk hraw pui pui khan tla Aizawl atanga rawn chhuk thla lam two wheeler pawh kha an ding ve tho a a bul inah khan kan lut ta thingpui te min lum a chuan eng emaw hnuah khan chuan a han ve ta ruah kha maw kan kal darh leh ta kei chho zawngin ka kal a anni chhuk zawng ten an kal ta. Chu pawh chuan engmah hlauhna pawh ka la nei chuang lo. Chuan Bualpui khu lungnu pa bul vel, lungnu pa awm khu i khuan khu mi thlen dawn Bualpui khaw chhung velah khan chhum hi a chhah lutuk a nei chu hei ṭiau chhum ang kha bike mit eng lo te race zawng chauh a eng thei ang kha ania. Kha mi phei chuan hmuh hleih theih loh reng reng ke a kal ang tluk vel a kal a ngai chuan ka ning khawp mai a, aw motor lo kal se aw chu four wheeler ka zui anga chuanin ani chu ke pali nia a mit te pawh tha a tlan zel anga a tlan liam a a rik bur bur loh chuanin zui zel ila kan accident lo chu ni mai a, lo kal se aw inlehpelh tir ila ka tia ka rilru khan maw. Tih ang tak tak khan a rawn kal ta, ka inlehpelh tir ta, ka zui ta. Mahse, thui pawh ka zui thei chuang lo, a tlan chak ang reng sia ka ti hlei thei ta lo a, min leh min tlan pel leh ta daih nih chu. Keimah khan kal ta. Chuanin i kawnpui kha ka zuk thleng ta a ni. Zuk ti ta ila hei, khu lam atang kal chuan chhuk tlak ka maw? Kawnpui chu chhuk zawngin a awm tawh kha. Chuan ruah kha a sur nasat avang khan a ni teh reng a niang chu i a lo reh thiap tawh maw Kawnpui khua kha an lo mu tawh a ni. Chuan ka tlan thla zel a, Kawnpui khua ka pel thla kha chu eng emaw ni deuh tak hian hlo nei min pe ta, a hma hlau lei lo A rawn lut ve tan tawh a maw? Aw hlauhna kha a lo lut tawh a nih chu tanin a maw? Aw engtia ka ti ang aw hetah Khamrang lama ka kal chuan i ka hlau lo deuh a, ka rilru thlamuang deuh a, mahse a thui si a, a hla zawk a, tin khua khat a, eng emawni bike ke puncture emaw eng emawni pawh tawk ila hei i a khat sia khua ka duh lo zawk a nih chu, mahse ka hlau lo zawk a, zan lawn lama chhoh kha a tawi a, khua zinga ka duh zawk a. Ka rilru khan a hlau tel ta tlat a ni. A hlau tel ta tlat a. Chuanin khatia ka inkhap ka inkhap lai khan aw motor lo kal leh se aw silchar lam atangin ih ka inleh pelh tir anga chhum a zing tawh lo bawk a, ka zui zel anga a tha mai tur ka ti. Muang deuh te te ka tlan thla nih chu motor lo nghah pah khan maw a lo kal duh reng reng lo mai a. Chuanin kawng thlang lama khu dawr a awm thliah tawh khu tunah phei chuan khulaiah khuanin ih an lo la meng a nula pakhat hianin dawr kha a lo nghak a maw? Khawi nge a motor nghah pahin ih rilru ah eng emawni hlauh deuh riau na awm tlat ih motor nghah pahin Kuhva ka va lei teng ka ti, ka la ak reng a, ka la ei mang miah lo ania pakhat pawh kha maw. Chu e Bualpui NG, a Bualpui NG ka tih Bualpui khua tang khuanin rain coat te kha ka ha up tawh a, sur tawh chiah lo mahse ka ha vek lawk tawh maw, ka phur pawh ka tawn vek tawh a. Chuanin ih aw lo kal se aw ka tia kha a lo kal duh si lo a, dawr nghak kha a lo la inhawng a, tah sawn motor lo nghah deuh pahin Kuva ka va lei leh teng ka ti a, ka ding a, ka va lei a. Mahse, police pahnih hi an lo leng ve a, an lo leng a. Chuan an rui ang reng deuh bawk sia, a va din reng a, va thut ve reng chi kha a ni lo a, raincoat nen kha ri tup bawk sia. Khan ka bike lamah bawk chuanin ka phei leh ta, hmanhmawh lo fet mai hianin ka lir thla leh ta a ni ka bike kha maw. Chuan motor lah chu lo kal thei lo in leh pelh tir tur kha. Chuan chuti lai chuanin i khami zanlawn peng kha ka thleng thla deuh hnai tawh nih chu. Thleng thla tep tawh tih khan Aizawl lam atanga Silchar lam hawi hianin i truck pakhat hi lo tlan vuk vuk a. Mahse chang hetah Khamrang atanga lo kal nge zan lohna lam atanga lo kal ka hre thei chuang lo a maw? Ka zuk hmu hman lo nih chu a rawn tlan pel tawm ang khan. Aw hei chu aw khu lam atanga chho ni se aw ka ti vawng vawng a, mahse a ni si lo a, tikhan kan in tlan pel a maw? Muang te te khan ka tlan thla khawi lamah hian ka kal ang aw, Khamrang lam chu a hla ka te ka duh lo deuh bawk sia, ka hlau lo deuh bawk sia, he lam chu a hnai a, mahse ka hlau deuh bawk sia tih ang deuh khan ka rilru kha a inthlak a inthlak thla, ka tia ka tih vel chhung khan peng kha ka thleng thla ta. A decision siam lo a awm reng theih kha a ni tawh lo a, umm chhuk thla ang ka tia, ka chhuk thla ta vut a ni i khami zan a hnaiah chuan i khu accident na lamah khan maw ka chhuk thla ta, ka chhuk thlak pah pawh khanin kha motor ka tawh kha khawi lamah nge lo kal aw he lam atanga lawn chho a ni em aw a lo chho a nih chuanin A thlamuan thlak ve hrim hrim. Nachin lawk a rawn pal tlang chho a nia tih ang vel mai mai khan thil kha ka ngaihtuah thla ta vel a nih chu. Mahse, a rim pawh kha ka hre chuang lo a, ih, a lo chho lo a ni chek ang chu. Khati khan ka ti ka ti thla a, ka tlan thla thui vak pawh ka tlan lo. Khu, enge ni, sipai accident na mi, ih, thui vak lo tlan thlak khuanin ngil thla ang reng deuh hlek a awm a, Chumi kawi takah chuan i lungphun pawh a awm. Khutah bus i public bus i accident na kha chu la zu ni thla lo maw? Khami lungphun thlen thlak dawn ngil thla lai tak maiah khuan a lo ding ta hmeichhe pakhat hi maw? Lo tawh nak lai. Bike lah kha chu Splendor race zawng chauh a eng thei. Race loh chuanin eng phet phet dim ruai kha a nia. Ka zu hmuh meuh khan chuan hetiang leh enge tlai te hi ni tawh a, zuk in tan dawn ta ila a bul hnai kha ka zu thleng thuak tawh dawn sia, kawng a chhuk si, chutah a zim si, vawikhatah pawh ka free tan pawp thei dawn si lo. Ka in tan kual vel lai khan engtin emaw min tir tir kha ka hlau. Hei kawng thlang lampang black top pawn road shoulder kan ti mai ang chu. Helai ah hianin a ding a maw kawng lam hi rawn hawi a, amah chu nuva lai deuh kum 34 inkar vel hmel hi pu a, a hmel tak chu chiang deuh chuan ka va en Thei chiah lo a, tlan pah kha nih avangin aw a thim deuh bawk a, hei bike eng kha ni mai a, sam kir deuh, sam sei deuh ni lo, ka hriat thiam dan chuanin inkhawm dress pawh ni chuang lo, nu ho hi vawiin chu khawhar inah ka va leng teng ti ta se la, chutiang ang dress vel puan puan bih a nia maw? Chu chu kawng lam hawi hian rawn ding a, che reng reng lo che chu maw? Tikhan engtin ka tiang aw ka in ka in tlan dawn nge nia nga i ka tlan tlang pawp ang tih ngaihtuah khan rilru kha a vir pawp pawp a ni tawh mai i tunah chuan kan sawi a kha sawi chhung pawh rei deuh a nia mahse thil thleng kha chu second li nga lek chhung a ni ta chek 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 tih chhung a ngaihtuahna chu thil tam tak kha in vir kual hman ta tih ngaihna awm lo nih hi ka ti ta tawpah chuan Ka ka bike kha ka half clutch a, hei half clutch loh chuan tlan vak dawn ta, a mit eng kha a ngai bawk sia, mit tih eng tur hian ka half clutch a ka tlan thla ta, hetah a din lohna lam black top chin si chak aw aw ka tlan thla ta, a va melh loh hleih theih loh, melh ngur ngur dawn chuan tluk loh awm si chu chuan ka thlen thlak dawn tak hei ten kal te ila hei ka thleng ang tluk a ni tawh mai ang chu tia hei kawng en bawk hetia va en deuh bawk maw mit a va melh zawk bawk khan a meng de rual hian ka hria a ka trim sur sur a ka chawmawlh vek hian ka hria chu lai tak chuan maw. Mahse vanneih thlak engtin mah a che lo chu pawh chuan maw chuang a, vanneih thlak deuh khanin ih ka tlan pel thla ta tlu lo khan tin tlem kha ngil deuh hlek kha la awm a, thlang lawk chu kawi a ni tawh ta. Ka tlu palh mai anga tluk chuan pawi dawn em mai tih ngaihtuahna kha ka nei leh nghal vat hman hlauh a. Chuvang chuanin i fimkhurna kha ka nei hman ta. Ka tlu ta lo nih chu. Chuan a thlang deuh hlekah khan ka tlan thla a zel a. Khutah kawn maw kawn hniam ber lai atang khanin motor hi rawn chho a. Ka hmu ta a ni. Kei chu hetah chak deuhah ka la awm a maw? I kha a ruam thla ta het eng a zuk hmuh theih thui kha maw? Thui theih kha. Khami khan ka zuk hmu a, ka thla kha muang ta sawt a, ka ding ta chutah chuan motor kha chu rawn tlan chho a, kan la in hmu chiah chuang lo a. Khawi maw eng nge maw ni reng reng le? Ka thil hmuh kha dar engzah nge maw ni le? Hi ka tia sana ka nen chu dar kua leh minute nga a ni tih chu chiang takin ka hria. Chuan ka lo ding a, motor pawh chu rawn tlan chhuak ka ti ding chuang lo a, tawh ina a hmuh leh a han hmu ve mai anga ka ti a lo kalsan tawh leh a hmu lo anga ni mai ka ti a, ih chuan ka thla kha muang tawh deuh reng reng a, khatiang anga eng dang a lo kal tak ah chuan ka chhuk thla ta I engtin mah chuan ka awm zui ta lo va nih chu. I huphurhna zawng zawng pawh kha a reh vek A reh vek chuang nang reh chu. I mahse thlamuanna pakhat khan ka thlamuang tawh a nih chu. I motor dang te lo kal ve tawh bawk nen tin amah tak ka tlan pel nen. Mahse chu i bus accident na kha chu ka la thleng thlak lo avang khan huphurhna chu ka la nei tho va. Se khalai khan engmah ka zu hmu tawh lo a. Kawn ka thleng thla ta. Zan lawn lam hawiin ka tlan chho leh ta anih chu, bike kha a ni ve mai a. A ka rilru kha a la hmanhmawh viau a nih ka ring kha khan maw? Ih, ka bike kha a tlan hlei thei lo emaw ni le tih tur ang deuh tho hian ka ngai a ni, hei a tlan chak thei lo riau hian ka hria. Rilruina chak tura beisei ang khan a phak lo ni maw? A tlan chak lo pawh ni lo ang ka ring. Ka rilru kha a hmanhmawh lutuk tawh a, tlan chhiat san vat vat ka duhna kha A nasa tawh aniang. Nangmah chauh chu zo ngawt ang che tiraw. Aw zo lutuk anga mahse a hnungah hian a lo thu ve emaw ni le hi ka ti a nih chu ka rilru in maw ka ka va en dawn chuan lo thu tak tak reuh anga ka ti a ka en ngam chiah bawk si lo ka risk kal ta vel bak bak a mahse thu chuang lo anga maw thut chu Aizawl kha chu dar engzai ka thlen pawh ka hre tawh lo a rilru kha a chawmawlh tawh maw. Ka rawn thleng chho chu rawn sawi nasa lo. Chuanin chu chu a khalai thil kha chu ni mai a, ka haw thla a, a hnu chuan chhunah ka haw thla tawh maw? Kawnpuia. Zan haw chu tum tawh miah lo chu. Ka duh tawh lo. Mahse mi pahnih tal chu ni la ka ngam lutuk tho, tunah pawh ka ngam tho. Mahni che te chauh chuanin a nuam zan lo e mai ka ti a maw? Famkim tak tak lo deuh tara. Aw. Chuan ka chhuk thlak chuanin Kawnpuia khuan kan u te an awm a, i chu mite thingpui dawrah chuan ka chawl a, ka sawi vel a, a nih pawh niang khulai khuan an hmu fo va an ti a maw? I nge ni chu chu hmanah nge ni pasal nei hmeichhia thi tawh a awm aniang khawhmawr deuhah khan Kha mi kha a inlar thin e an ti mai a maw? Kan u te chuan chu chu ni mai thei ni. Pu Zam enge pakhat thar han thaw ve tur nei lo maw? Sawi hmain ka pu te Thanpuia Tan rawn tawlh phei daih rawh. Chanchin eng emaw a sawi hmaih deuh nia ka hriat a sawi kim viau tho a. Ka pu hi A pa hi maw mi thil siam thiam a nia, mistiri kan tih ang chi hi. Kan naupang lai pawn an khum hnuah hian mistiri bungrua a ra te, randa te, thir khen tuboh tih va awm ruih thin ni. Thil siam thiam a nia, tin Hawaiian guitar te hi a tum thiam a, tun thleng pawn hian a la tum a, hmunpuiah an kuah chuan maw. Chutiang fapa chu nia engineering mind hi a pianpui ve hrim hrim a, naupan lai te chuan tawlai lir te an sia kan siam a, hei tawlai lir tlawh kal theih mai tiang ang kha a nia, chumi bakah chuan hei a chhawng ten an a sa thin a siam thin ni, chang leh bearing te an phum a, khatiang khan hei tin umm Torch light bulb hi la chhuakin wire in a zawm a, battery chhia te hi an zawm khawm a, mau hian an bang relah te an chhi thin ni. Khang vel avang khan engineer ni awm deuh tak chu ni ve tho va, chu science te pawh la tin lehkha thiam thei an nia. Amah chauh pawh hi a ni lo a, a unaute zawng zawng hi chinah kan sawi tawh ang khan mi lehkha thiam mi puitling tak vek an nia. Amah pawh tunah thleng hianin electronic lam hi tui a, a zir tel loh ni mah se siam thiam vek a, mahni hman tur khawp hi chu hei nichinah pawh kan zai tir kha a nia. Hei heng lai velah te pawh room tinah hian electronic bungrua hi a awm chek chuk mai a ni. An eng nge ni amplifier te maw audio amplifier te siam chawp a ti khan a thar te chu lei thei tho vang chu a duh chuan a mahse khatiang ni lova mahni han khawr pum han tuk chawp a han tih vel kha nuam a tia tun thleng hian a la ti thin a a la ti reng a chu sawng te pawh saw siam zawh hlim hlawl a ni ta kan zai tir chin a han tih rin deuh te pawh kan chak a mahse zan a lo rei deuh tawh a kan ti ta lo va. Ka rawn en ang, ka la rawn zai tir ang ka ti reng a. Chutiang chu mi chu ni a, engineer hi chu thisen ah hian a bet ve a ni tih kha kan sawi hmasa lawk duh a nih chu. Nia tawn hriat hi tawn khati ang lampang kha naupan lai chuan pakhat ka nei ve a mahse han sawi dawn chuan chhung mi dam lai te an la awm a chu chhung khat laina te sawi rawt rawt ta lo deuh ila kum li ngai vel bak a la ni lovang chutih lai chuan hei thla bawh an tih ang hi maw pute te hi chuan an hre tawh mai thei a umm kan in hi he kawngpui an awm a nia ti hian kawngpui te an kal ta se tih ang ka pute te in ang chiah hian eh eh Choka a awm a, choka chu kawngpui nge ni hrulah khanin a awm mai a, kawngka kha pawh hawn mai a nia, luh chiah khan ding lam hi tap chhak a nia, tah khan a thlang kha tui um hmun hmun tui dehna kan tih kha a nia, chuan luh chiah vei lamah hian inpui kan ti ta, inpuiah chuan sitting room leh a thlang lamah bedroom a awm a, kan in choka leh kan inpui kha tian a insan hle a ni, a awng lai lai hian. Hmun phiah thlak awng kan tia kha lai kha. Chuan ka nu ho a awm kan nia, ka u te hmeichhia vek an nia, keimah mipa awm chhun te ber ka nia. Then chhuatah kan mut lar a ni, khati tlai hmun phiah tlak awng zawnah khan chuan kan ka muhil kha ka harh hlawl mai a. Ih khami hmun phiah tlak awngah khan kan thenawm a mi thi tawh te kha rawn vak lut a, ka ke hnuai kha rawn hiat zat a maw, kei chu ka khawng nghal ni mai ka hlau lutuk a, a chu kum li ngai vel lek a nia, chiang kuang chuan ka hre lo mahse min rawn khawih a, ka hlau a, ka ke hnuai rawn hiat za a ni tih kha ka hria ka ka khur a, ka thawk te cham a tikhan an tho a. Tunlai angin light eng te kan awm si lo a lal hrin kha ni mai a, chuan min pua ka ute hian kan upa berin an tho vek a ka unau dang te pawh tih lai vel chu ka la hre ta, mahse khum hnuai te, thutthleng hnuai te, dawhkan hnuai te i kawk kual a sawt sawt a sawm sawt a sawm i ti i ti a i tap vak vak a an tih kha chu ka hre tawh lo an sawi hnuah ka hre leh chauh a nih chu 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 A ni ta, puak chung pawh khan mi rawn hiat za zel sia, ka pi te in ka pa nu te inah hian a zan a lai chuanin min lalṭin khai chuan min zu dah a maw zanah chuan a reh chauh a nih chu. I khaw sikem? Sikna mak ve hle mai kha ti lai kha chu. Englo in ti em? Nge kha vai mu ang deuh in mut khu lu lu em? An na chang an hre lo maw? An mut khu thin an ti lo. Khu thin an ti a aw kha kha. A u te chu chutih lai te chuan ka u te te pawh kum 14 ngai vel bak an ni dawn mi ka ti ang vel khan nia engmah khan hre lo a hlauhna chang pawh an hre lo an ni chuan an hmu ve thei lo tlat a. Chuan ka pi chhiari ania Ka ka pa nu chuan min zuk ta a an inah chuan ka ka bang chauh alawm ka reh chauh alawm aw ka chu ka tawn aw naupang lai tawn hriat a nia tun hnuah hi chuan ka tawng ta ngai lo a ni a ti ang kha tin han tawng turin kan zin chhuah leh aw vak chhuak tam lo a khatiang kha kan ka nei lo a amaherawhchu keimah hi ka dawi ve hrim hrim a thim mai mai te ka la la a ni. Pangbal kawna kan awm laiin maw kha Nachin ami kha chu hetah kawnpui dai a ni ta. Pangbal kawna kan awm lai chuanin pathum kan nia. Chawchhum Dumka hi kan nei tel a maw? Mahse, ka thiante kha, ka thawhpui te kha kum laklawh ah Aizawl ah an pahnihin an insawn ta. Keimah chauh hian ka awm ta a ni. Ka chawchhum chu a la awm tho va, ani sitting room ah hianin khum dawh chawp hi a nei a maw? Kei kei kha chu Kan awm ho laia kan bedroom, bedroom pahnih kan nei a, bedroom pahnih kan nei a, a inping dang a, ih hetah rawngbawlna room a awm a, sitting room a awm ta. Sitting room ah khan kan chawchhum kha a awm a, chuan keini kha hetah kan va mu ta maw. Chuanin zan khat chu an an chu min insawn san tawh a nih chu ka thiante pahnih chuan maw keimah chauh kha bedroom pahnih a pakhat chu ruak a pakhat kha keimahin ka luah ta chutah chuan current hi a awm lo a current kha regular lo khawp mai a chuan zan kha ka harh ngai loh teh reng nen mai hian ih zan lai hian ka harh hlawl Zam ang deuh chuan. Aw chuanin min khawih chu ni lo. Ka han harh hlawl kha ka khum lu hei ka khum lu bul lawk hei chhuat bul velah khan ni ber hian ka hria thim ropui sia maw thil ei chuap chuap ang hi ka hre ta tlat mai a eng nge mawni chu le ka tia Torch light ka lo nei bawk si lo, ka renawm bawk si lo, tih ngaihna awm bawk si lo. Chuan mahse a tih ngaihna awm bawk si lo ka tia, ka ka lu te kha tiang kan beng kang a, kan ngaithla a, a ei chuap chuap hian ka hria maw. Fa mak e, mahse min tihna chu tum lo aniang a ka ti. Tih ngaihna awm vak hek lo tikhan ka mu leh ta, a hnu chuan a reh ta. A niang chu kei pawh chu ka muhil ta mai a maw? A tukah chuanin kan pu hianin Kolasib ah lo chho rawh, eng eng emaw sawi ho a ngai a tia. Lehlanga han kal tum kha ka nia, ka riak ta zan hnih ngawt hi ka han riak nghe nghe ni Kolasib ah khan maw? Hnathilah ka riah zan tak chuanin Ka chawchhum chuan chumi zan chuan a hre ve lo aniang, engmah maw? Tuk zingah ka tho a ti khan chaw kan ei a, tho ta. Ka chawchhum chu sitting room ah chuan a va riak tha a awm reng tho a, a harh ve lo nge ni nge ka hre lo maw? Engmah pawh ka hrilh chuang lo a, nizanah thil a ei chuap chuap pawh ka ti chuang lo a, chaw min chaw ei min siam sak a, ka ei kham a, ih Kolasib ah ka chho ta. Ka han riak ta nih chu tum loh deuh khan. Khata ka riak kha ka riah bo zan khatnaah khan ka hriat ang chiah kha a zanah chuan amah khan a riak chiah a lo hria a hlau ropui lutuk a naupang ho a pun khawm chu chu a kan proof ta chuang lo a eng nge nih pawh kan hre lo a maw ih eng emaw ni tak chu ni maithei ka hre lo chu lo leh chu a awm pahnih lai a la awm. Chu pangbal kawna kan keimah chuan maw tlang a nia, tlang bawk hi nia. Khua khua nen chuan a inzawm tho a, mahse a han fal nalh a nih chu, ih fal deuh hian a awm a. Tah chuanin ih zan khat chu hei chu nachina ih hei zama han sawi ang khan electronics hi ka tui ve ang reng a. Khawiah pawh hian awm ila, a radio a nia maw, tape recorder a nia maw te hi chu kan hawng ngawt a, kan siam ve mai zel a. Radio tawng deuh hi kan nei a, hei a band switch vel khawih zawng a tawp reng mai vak, a chang leh hmawlh te a kam ngai tih vel maw, a volume te pawh a ni tho ri tut tut thei. Ka hawng a, ka siam e ka tia, current a awm tha chumi zan chuan maw. Ka siam tui khawp mai a, ka harh chhuak ta zawk a, Eh, mut a hun tawh ang, ka ti a. Sana kan en a dar 12 kha lo pel tawh reng a, a tui lutuk a, hei thil dang pawh ka ngaihtuah lo nih chu. Eh, mu tawh ang, ka ti a. Ka mu tur tak mai kha, ih, kan quarter kha kan awm hma pawhin SA pakhat hi a awm a, thilin min hual a tia, silai nen an lo zawng hrep tawh a ni awm e, kha vang khan a hrang deuh niang tih kha chu ni ve tho. Chuvang chuanin kei chuan chu ka hlau lutuk lo a, khanin ka han mu tur ka thil siam zo pawh ni chiah lo, ka bansan tak ka han mu tur kan han insiam vel kha eng emaw ni hei hetia. Tia ri kerh kerh hi ka hre ta nih chu. Ka han hawi kual vel thin a, current pawh a awm tha reng a, a chang leh hniam deuhah hian a ri in ka hria, chang leh sang deuh hlekah hian ri hian ka hria maw? Chu chu a hrang deuh tak tak a niang a hei ni ka ti ta chuanin hlauh viau pawh khan tih ngaihna awm chuang vak lo va, chu ka Chachhum langar kan ti mai a, kha chu pinan pawnah chuan a mu reng tho. Kei kha chu kan thianpa nena kan room ah ka riak a, kan thianpa dang pakhat kha a thlang zawk pindanah a riak thin a, chu a ruak ve ve tawh kha lai kha i tah khanin pawh ni sela hrang aniang ka tia tuboh leh torch light kha ka la a. A inring em em mai hian ka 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 bedroom atang khan ih chu sitting room pan pheihna pindan kawng ka pui ve nih chu maw khami ah khan ka veh phei them them a a awm vaih chuan ka chhu chu ka ti torch light kha ka en phei a inring em em hian tin ka tlan ka kal phei nih chu. Engmah chu sitting room ah chuan ka va hmu ta lo a, ka va hawi mai mai a maw? A la ri kerh kerh reng tho sia. Chuan ih chu langkar mutna hnung chu chu rawngbawlna room a nia, a thim rui a, tah khan a niang ka ti, ka va phei leh a, hei chu tiang bawk chuan thim tham lam hawi khan light khan ka chhun a, inring em em khan ka zak kau deuh a inring sa khan ka va phei a maw? A lo awm leh chuang lem hlei lo a. Chuan chumi ih chawina dining room atang chuan kan thianpa riahna thin room ruak chu plywood partition door hi a awm a maw? Chumi chu a inkhar nih chu. Hetah hian a ni ngei ngei ang ka ti. Chu lehlamin tian torch light ka keng lehlamin zakkauin Kan thianpa awmna pindan plywood door kha ka tlawh hawng thuai a, ka zuang lut a, engmah chu ka va hmu leh bawk si lo, ka ding ta reng a, kan en kual vel a, ih ka hmuh chhuah tak chu thlahrang lam reng reng a lo ni lo kha thil kha, hei dawihna te leh eng emawni ngaihruatna hian thil hi kan lo hmu hrang fo a lo ni. Aw, chu kei pawn thil ei chuap chuap te pawh ka va hre tho va, mahse thil zawng zawng kha a lo hrang vek lo a ni tih lai kha chu ka proof ta nih chu chumi tum chuan maw hlau ve deuh tho a hlauh phei chu tih ngaihna dang awm lo a, tlanchhiat vak ngaihna pawh awm lo a, ka zuang lut ta kha engmah chu ka va hmu lo a, chu ka va hmuh chhuah tak chu. Hei enge ni kha parda atana an hman thin puan zang dir der veihlo zial pua deh a pawp hlek thei enge hming ka hre lo puan aw khatiang chi ho kha ih kan thianpa khan hemi window ah hianin parda ang khan a zar ta a ni khami enge ni chokut window chokut maw khami sirah khan Bed switch hi hei temporary deuh hian a khai thla a, khitah perek ah a khai a, hetah a ti thla a, mut pah hetia off theih hian a siam ta. Chu chu khami window pakhata a glass kha a lo keh a, thimhlima thli thaw lo kha zanreiah chuan thli fim a lo thaw a lo nia. Chuan kha thli fim rawn thaw her her khan parda zang deuh kha a chhem puar pem pem a, kha chhem puar khan a bed switch hrui kha a phur kang ta, a chhem thui zel a, a zo lo a, a pial a, a pial khan helai chokut kha a va ti ri kerh thin kha lo nia, tikhan thli khan an pial hnu khan parda kha a uai thla leh a, a ngai bawk khan hrui kha a phur kang leh ta a ti ti kha lo nia, a va ho mai mai aw ka ti chumi tum chuan maw chumi lo leh chu chumi hnu chuan e khai Kan thianpa pindan bang hi ka thiat daih dawn ka tia, chu a ruak ruih tawh avang khan ka thiat daih dawn ka tia, bang dap bang dap a nia maw kan pindan mai mai ka thiat ta dek ka ti tlo ta huau a nih chu. Zan khat chu mak lutuk kha chu ka proof thei lo i dar kua vel a nia current a awm tha lutuk chu ka thiat dar vek tawh. Hei thing in nawt ri uak uak ramhnuaia thing in nawt ri kan ti mai em mi? Ri deuh uak uak a awm hi maw thing lian leh thing lian heti in nuai. Deuh nghur nghur ang. A khatiang kha a awm ta enge maw ni le ka tia hei kan in kil mai hi ni hian ka hre bawk sia a chu ka thiat dar vek tawh ka rian a awm bawk sia kan en ngial a ka thiahna pindan Ka tun that te kha ka va sawi vel a, a khatiang anga ri chi kha chu ni lo hrim hrim a ri dawn pawh ni se maw, ka hmu bawk si lo a, chuan kan quarter kha tlang zawl a nia, a sir kual kha hei i zau ang reng deuh hian kal kual vek theih hian in kha in sakhat vek lo nih chu. Khatah te khan ka va chhuak a, torch light khan thil hrang hrang ka va en a, eng nge nih ka hre lo reng reng kha kha chu maw, mahse a hnu chuan a reh ve mai bawk a. Thawm hrim hrim. Thawm kha awm a ni, mak lutuk. Thil mak hi chu awm ve hrim hrim a. Ni e. Thenkhatah hi chuanin nia tuni sang khanin han prove a thil ni miah lo te bawk a, mahse hun hlimawm tak mai hei kan han hmang thei a, a lawmawm ka ti tak zet a ni. E, kan lawm khawp mai hei. Pu Chhanan i inkawmna hun tha deuh min han siam sak a, kan lawm tak zet e.